Awle thupuia kan luh tak tak hmain tawngkam hnih khat lek thil kan sawi lawk anga hei tunlaiah pasal tha thawnthu kan ngaithlan hem em em mai a pasal tha thawnthu hi a hlu ka ti a mizo nunphung puan chhuahna kan pi leh pu te mizo culture puan chhuahna tha lutuk mai hi a ni a chutih rual chuan a ziaktu te kan fimkhur erawh chu ngai ka ti khawp mai a. Pasal tha thawnthu ziaktute hian tih dik loh hin rawn nei leh thin a, Mizo nunphungah chu chu vawinia tlemte han sawi tha kan ti a ni. A pakhatna chuan pasal tha thawnthu ziaktuten kan ziah dik loh thin leh kan bel fuh loh lai pakhat chu pawi hovin zawlbuk nei ve anga kan ziak thin hi a ni a. Zawlbuk hi pawi hovin an nei ngai lo hrim hrim a, tlangval ho pawh an inah mahni inah an riak mai thin a ni. Chuvangin pawi ho hian Zawlbuk an nei ve anga kan ziak thin hi a dik lo. Hei hi chu pasal tha thawnthu ziaktu te pawn kan hriat a pawimawh hle mai. Mi tam tak chuan an hria a, mahse hre lova pawi ho Zawlbuk nei ve anga an ziak leh tlat thin lai hi a fuh hlel deuh a ni. Tin pahnihnaah chuan pasal tha thawnthu ziaktu ten Entir nan, khaw pakhata pasal tha pakhat chu an lal nen an inhmuh thiam loh vangin an khua atangin an hnawt chhuak a ni. Tah chuan khaw dang an va bel ta a, khaw dang an va bel khan lawm takin an lo pawm ta a ni. An lo pawm a, a tuk maiah in sak sak, an chenna in leh lo sak sak tur khan thuthlukna an siam nghal rum rum thin a, khawtlang hnatlang an ko thin a ni. Tikhan hnatlang chhuak te khan ramhnuai an kal a, chak an va la sawk sawk a, mau te an va pu a, thing te an va pu a ni. Mahse, a sah hun lova sah chu thing te, mau te hi a nget a, a tlo thei lo a ni. Fur lai pawn va pem lut mahsela pasal tha thawnthu ziak tam tak chuan in an sak sak tir rum rum zel a. Hei hi a ni lova, chuvangin in puah hun a awm a ni tih hi hria ila. Chutih rual chuan engtin nge kan tih ang kan tih chuan Lal khan thuchhuah siam tir ta ila. In tinin kan chak lak sa, chu mite in atan chuan chumi za thawh vek tur tih ang reng te in thuchhuah neih tir ta ila. Tiang khan a dik thlap thei a ni. Chuvangin helai chungchang pawh hi pasal tha thawnthu ziaktu tam tak te hian chawp chilh deuhin in leh lo hi an khua pem lut te an sak sak tir rum rum zel a. Fur lai pawh ni se, a eng lai pawh ni se, thal lai pawh ni se an sak sak tir rum rum zel a, hei hi a dik hlel deuh a ni. Duh duh hunah Mizo pi leh pute khan duh duh hunah in an sa ngai lo a, in puah hun an nei thin a ni. Thlasik lai hi in puah hun an ti a, a chhan chu thing leh mau a nget loh hun, chak lak hun a ni, thing leh mau a nget ve lo a ni. Mizo nunphungah hian in puah hun te, chak lak hun te hi awm vek a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle mai. Aw, tuna thlalak kan hmuh mek hi. Pu Rohnuna bawngkawn ami a ni a, ani hi thlarau mi tak mai a ni a. WhatsApp velah te, Facebook velah te, social media ah hian Pathian thu lam a ziak hnem em em mai a. An veng chhung WhatsApp group ah te, Kohhran group ah te, ah a ram pum ang pawn a ram pum chhiar theih tur ang chi te pawhin a ziak thin a ni a. Tichuan kan hnung lawk khan. Article a ziak leh a, Pathian thu lam hawi a ziak a. Chuta a thupui chu kawngka zimah chuan luh tum rawh u tih a ni a. Tichuan a ziak zel a, WhatsApp ah a type a, WhatsApp keypad atangin a type a ni a. Tichuan a ziak zel a, tichuan a paragraph hnuai ber, a paragraph tawp berah hian A hriat miah lovin sap tawng kha a lo type tel tlat mai a. Amah hi sap tawng pawh thiam miah lo a ni a, lehkha pawh thiam lo a ni a, sap tawng a mikamak pawh hre lo kawi khat pawh thiam lo a ni a. Mahse a type lai khan sap tawngin a type tlat mai a ni. Tichuan a thu a Mizo tawnga a type leh a sap tawnga a type thu a kha a ziah a thu ziah kha a inmil thlap mai bawk a. A mak hle mai a, hei hi Pathian thlarau hnathawh te pawh a niin kan ring a. Tichuan a thuziaka chu a paragraph hnuai ber chu ka rawn dah chhuak dawn a. A thuziak ka rawn dah hmain amah nena kan inbiakna hi inngaithla hmasa phawt mai teh ang. Chumi hnuah thuziak chu ka rawn dah dawn nia. Aw, hello. Eh, ka pu. Aw. Hetah chhiatlang atangin a nia maw? Tu maw? Chhiatlang atangin a nia maw? Eh, aw. Eh, Richard a pa ka nia. Umm. Aw. I chanchin te ka lo hre thawi a maw? Aw. Tun hnaiah article i ziak a, chutah chuan sap tawng thiam miah lo khan sap tawng te kha i tel ni khan kan hria maw? Aw. Chu chu a lo dik vek mai bawk sia. Kha kha tak tak a mawn le ka ti a. Aw nia maw le. E. Sap tawng ka thiam bawk si lo a. A ni. Sap tawng a lo tel a kha i hemi a englo phone nge dik loh nge enge phone atang hian a insiam thei em tih kha ka zawt kual vel a maw? Aw. Aw a i ka rilru a buai ang reng khawp mai a. Umm. Chuan maw ka chuan maw ka pu maw? Aw. A bul atang deuh hlek khan min hrilh thei ngam le a i article ziah hming leh engtin nge? Kan en anga maw? Engti lam hawi zawng a ziak ngei nia? I a ka rilru a awm ang ang hi kan thu ve tawp tawp zel a. Chuan hetah hian i WhatsApp i khawi em? Aw khawi e. E aw a kei a phone pawh i ka ti thiam lo a ka naute Englo ah i ka rawn thawn dawn nge chu mi sap tawng telna chu aw. Aw i rawn thawn anga maw? Aw. Chuan i rawn thawn hmain khami article chungchang vel kha i a lo tel ngut dan vel te leh engtin nge bul tan dan khalai vel kha min hrilh thei ngam le ka ti a. Aw ngawr aw i kan en leh phawt loh chuanin ka beng tla lo khawp mai. Kan en leh phawt anga kan hrilh ang che aw. Awle awle. Aw a thupui chu maw? Aw. Kawngka zimah chuan luh tum hram rawh u ti a nia. Aw. Chu chu hei kan naute i A ti thiam an awm ang a, hemi number ah hian i WhatsApp i khawih chuan kan tih tir dawn chin aw. Aw Kan aw aw chin aw. aw. Chuan maw? Aw. Ka hriat duh lai pakhat chu maw? Khami Aw. hma khan i rawn tih hma khan maw? Aw. Engtin nge tikhan article kha ti hianin call in computer ah nge laptop ah ka hre lo a, i chhut a tiraw? A phone ah ka E phone ah maw? Aw WhatsApp ah hian i group te hian ka thawn ve mai mai. E chuan phone ah chuan keypad ah i chhut a ni. Aw. Chuan Mizo tawng khan i chhut ta tar char a chuan sap tawng kha a lo tel ringawt tihna a ni maw? Aw kha kha ka thawn darh hnuin a hnu lawkah ka hmu a maw? Aw. I a hma pawn hei hawrawp kim lo leh enge tih velah kha ka en nawn leh thin ah hian ka hmu bawk si lo a, hming ka hmu bawk ka hmu leh kha ka ngaih tha lo lutuk i enge ni lo tih kha a sap tawng thiam deuh ho te kha kan zawt a, a thu hi a in la lawn em a in mil em ka ti a, chuan A, a inkalh lem loh hian ti zel a ka zawh apiangin i ka hahdam deuh huai a, ka ti a ni bawk si lo a, mahse ka ti a lo awm ngawt a kha a ngaihna ka hre lo a. A nih leh i phone ah khan maw? Aw. I phone chawm a keypad a kha keyboard kha i phone i phone chawm kha mi hman nge Mizo keyboard Mizo Mizo hawrawp a mi hman nge app dang i hmang em? A Mizo tawng bak thiam hek lo i. Ka tih zawk a chu maw? Aw. App app an siam ta a ni. Chuan Mizo Mizo tawng Mizo tawng bik type na tur app an siam ta Treeboard an tia. Chu chu download a ngai ta a ni. Aw. Download a ngai a chu chu hman a hman theih ta a ni maw? Aw. Mahse kha kha i hmang em tih kha ka hre duh maw? A chuti lampang ka hrethiam ve lo i. E. A nih chuan i phone chhawm kha i hmang mai ni maw? Aw. Phone chhawm a, phone chhawm hman hian maw? Aw. Ti hian kan phone chhawm a kan hman hian Mizo tawnga kan ziak hi hetia han space han space han hmeh hian ih sap tawng hian a lo awm thin a ni. E, chulai tak hi ka hriat thiam lo. Aw, sap tawng hian sap tawng hian a lo awm thin a, tin sap tawng leh Mizo tawng inpawlh deuh te hian a lo awm a maw? Aw. Tiang khan a lo awm thin a. Nia. Mahse, khatia i article a sap tawng inla lawn nalh lutuk mai a rawn awm a kha. I inla lawn nalh lutuk a a rawn awm thei a kha thil mak a ni hrim hrim mai a, chu chu i Sap tawng hi kawi khat pawi thiam lo ni khan kan hre bawk sia maw? Nia a pawl nga thleng chauh ka zir a, tun hma ram buai hmain ram buaiin min nang leh a, zir zawm awm ta lo chu. A mak ve hle mai a tiraw, a sei em sap tawng chu? A sei lo e, tlar hnih khat ang vel a nia. Kan thawn dawn chin ang che aw kan nau. Awle awle mi rawn thawn dawh chuan maw? Aw. Aw mi rawn thawn la ka lo en ve nga maw? Lo en te. Umm awle. Awle. Pu Rohnuna nena kan inbiakna chungchang atang khan thil nih dan chu kan hre kualin kan ring a, sap tawng thiam reng reng loin A thuziakah sap tawng a type tel tih pawh hre lovin tikhan a post hnu an en leh a sap tawng a lo tel a, kha a sap tawng lo type tel a kha a Mizo tawng nen khan a inkalh miah lo a, tihsual palh lampang a ni hmel lo va, eng emaw thawktu chu awm a ni tih hi chiang khawp mai a, tunah chuan a thuziah chu ka rawn dah chhuak dawn a, a sap tawng a tel laia te pawh chu kan lo en ve dawn nia. Aw hei hi Pu Rohnuna article ziah a paragraph tawk bera sap tawng lo lang chu a ni a. Tichuan amah pawh hian a in a ziak tel tih pawh a inhre bik lo va, a post hnuah a hre ve chauh a ni a, a mak hle mai a. A article ziah thu leh a sap tawnga hi a inkalh miah lo bawk a. Tichuan kan han chhiar anga. Well well you are all mortals in the flesh, you are in the flesh tih a ni a, a Mizo tawng chuan tisa a kan awm chhung chuan thi thei vek kan ni tihna lam a kawk a, tichuan a sap tawng khi a Mizo tawngin kan chhiar ang a, chuan a dawt chiah thu nen khian kan chhiar zawm tha dawn a ni tawi tein a inkalh leh kalh lo kha tisa a kan awm chhung chuan. Thi thei vek kan ni. Kan dam lai ngei hian chhungkua ah te, pawl ho ah te, khawtlang ah te, ram rorelna ah te, Lalpan thuruk min hriat tir te hi sem chhuak tur leh an tana ei tur leh in tur pe chhuak tura a thu tak hmang a, chapona tel lo, inchhuahna tel lo leh an duh duh a an rah atan an tan kawng an kalna tur kan nih thu te dawhthei taka hril zel tura Lalpan kawngka zimah chuan luh tum hram rawh u a tih te kan nih thu leh kawngka zim Lalpan thlarau a hrin te kan nih thu nunpuia Lalpa thu ang zela kal zel turin Lalpan min ko a nih hi. Awle, Lalpa nen ni len nuam vek u le. Aw tikhan kan han chhiar zo ta a, a Mizo tawng nen khan a hnuai thu nen khan inkalhna pakhat mah a awm lo a ni tih kan hmuhin kan hria a, he thil hi a mak khawp mai a, Pathian thlarau hnathawh ngei a ni tih hi kei ka rin dan a ni a, kan Bible chuan hun hnuhnungah chuan ni hnuhnungah chuan mitin chungah ka thlarau ka lei ang a ti a, chuvangin mitin mai hian Pathian thlarau hi kan changin. A hnathawh te pawh hi kan chang thei a ni tih hi a chiang em em mai a ni. Aw le tikhan kan duh tawk leh phawt ang a, enge i ngaih ve dan comment lamah i rawn sawi dawn nia. Thlirtu leh ngaithlatu te in zavain hun hman nuam vek u le. Tin, ka channel hi min lo la subscribe sak lo nih chuan khawngaih taka min lo subscribe sak turin ka ngen a che u. Kan lawm a che thlarau thianghlim kan thla hlel. Amah beiseia pantute chu a ngaidam zel a, a chenpui zel. Kei pawh ka sual nan eng ka pan a, aw i sual ngaihdam a ni min ti. Fak zel che ka nuam aw Lalpa duhta, harhna ropui min pek vangin. Kan ram sual mei ang kan fai zel a, kan lawm e kan chawi mawi che thlarau thianghlim. Thil kan hmuh leh kan hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo a ni. Ka Lalpa chawi mawi a i awm chuan chu chu ka tan chuan a tawk reng si. Fak zel che ka nuam aw Lalpa duhta, harhna ropui min pek vangin. Kan ram sual mei ang kan fai zel a, kan lawm e kan chawi mawi che thlarau thianghlim. Thiam lo chan re ka hlau tawh lo, ka thiam chan na chu Krista a ni. Leia a van ram nun chu tem lawkin, lal buh zem ringin ka nung tawh si. Fak zel che ka nuam aw Lalpa tu ta, harhna ropui min pek vangin. Kan ram sual mei ang kan fai zel a, kan lawm e kan chawi mawi che thlarau thianghlim. Fak zel che ka nuam aw Lalpa tu ta, harhna ropui min pek vangin. Kan ram sual mei